Awle, inzavain chibai vek ule. Vawiina kan thlir a, kan han ngaihthlak ho tur chu accident thleng chungchang hi a ni leh dawn a. MVek chungchang kan sawi leh dawn tih chu kan rawn a hrang hrangin ka rawn thlur bing chho leh dawn a, video hrang hrang te ka rawn ti chhuak leh tur a ngai ila. Engpawh ni se hma kan sawi tawh thin ang khan MVek hi engati nge ka ngaih pawimawh em em a, engati nge ka vei em em tih chuan MVek hi ah MVek chhung hi kan himna tur a ni tih kan hriat a ngai a, motor tlan chungchang leh accident tawh chungchang intihpalhna hi ram tui lei lo leh mi tihlum hnem ber ah mipuiina kan thih phah hnem em em leh na kan tawrh phah hnem em em na buaina tam tak min thlen tu a nih avang hian kan dan ngaih pawimawh loh ber mai hi kei chuan ngaih pawimawh ber hi a tulin ka hria a. Sawi hnem lu a awm lo a tin pawimawh tak tak sawi hmaih te pawh kan nei thin ang. Chungte chu kan la rawn sawi zel tur a ngai ang aw. Aw tunah chuan hmun pakhata motor accident thleng hi en phawt ta ila. Helai hmun hi kan hre theuh ang a, hei chu tih luihna emaw han suah sual vang em em pawh kha a ni lem lo a, mahse helai kawng chhuk hi ramhlun kawng chhuk kha a ni a, kan hre theuh awm e. Mahni lawka helai kawng hman theih loh tura an khar tak kha a ni a. Traffic SP in thuchhuah siamin hei a hnu lawkah pawh hian hemi taxi hi tuna rawn tlan thla saw saw sawn ah brake fail in tikhan harsatna tawk a helai chhuk hi a chhuk over khawp mai vawi khat ka tlan thla ve tawh a a bak chu ka tlan thla zawm tawh lo ka hlau tawh khawp mai chutiang vel chu a ni ah hei hi a khalh tu te chuan dem awm hran lem lo a nimahsela he kawng buatsaih tu a him lo tih hre reng chunga hetianga siam tu hi an dem awm zawk fe in ka hria hemi chungchangah kher hi chuan. Mi tam tak nunna chan phah theihna accident thlen phah theihna a thlang a lo awm kawngpui a lo kal te pawh an thih phah theihna a ni a tin a motor a chuang mek te pawh two wheeler emaw hemi a motor tlan thla hrim hrim te pawhin a thih nan tawh phah hial theihna tur khawp a hlauhawm a kawng chhuk a ni a chuvangin an cancel hi thil tih awm reng a ni a chu ai chuan an cancel ngai lo khan heti khawp a hlauhawm tur tih hria chuan an siam lo ta mai se a van tha dawn em. Ka video call hi a lo bo tawh a mahni deuh khan hmun pakhata thil thlengah chuan a hmun tak ka hre bik lo a kawng sir atang hmeichhe pakhat hi a rawn tlan chhuak thut mai a chu chu kawngpui a tlan lai nen a intai a kawngpui a tlan lai khan a su ang a nih ber chu sir zawngin a su a tichuan kawngpui a tlan lai mek kha chawi tir a tum zawk e te an ti a. Hetiang vel kha kan nia. Rules of road regulation hi kan hriat chian a, kan zir chian hi a ngai khawp mai a. Kawngpuia tlan lut tur reng reng ten a inziah dan khan kawngpuia tlan lut tur reng reng ten ah kawngpui kan ngaichang tur a ni. Tin, kawng peng thuam a lo ni anih pawn kan en ang a, kan ngaichang ang a, kan thlir ang a, engtin nge signal pe in kha khan signal a pe miah lo a ti chung chuan ah a sutu kha chawi tir a la tum ta ṭal a nih chu. Ah. Signal a pe anga a en anga side glass a kan en nih loh pawn hnung lam hma lam a hawi kual vek thei a ah tun hnaiah hian hei kan tam ta khawp mai Aizawl khawpui chhung chheh velah hian kawng sir atanga signal pe lem lo rawn dawk chhuak zawk mai hian tam thin khawp mai a hawi pawh hawi lem lo hei hianin chhiatna tawh palhin intihpalh thil a thlen tawh hnuah hian ah thil a pawi thil pawi a thlen tawh hnuah hian ah ka dan kan intihriat thiam thu kan sawi leh thin a. Chuai chuan kan tihsual hma, kan nat hma, chhiat kan tawh hma leh kan thlen hma khan tuman chu kan ti lui e kan ti miah lo mahse kan fimkhur loh vang zel hi chu a ni ve pakhat a. Hetiangna kan tawrh hma te khan uluk takin han in en ta ila, kan hnung lamah rawn chhuak tur an awm em, rawn tlan tur an awm em tih han hawi kualin signal peiin han tlan chhuak ta ila, intai palh te, accident te, intihnat Tam tak hi chu kan pumpelh thei dawn a ni. A thiam lo tu zawk hian a thiam anga inngaihna tlat hi kan nei lian thin em em lehnghal a Mizoramah phei chuan. State dang ka lo hmuh ve tawh ho ah hian ah hetianga intih palawm hian a thiam lo zawk road rules of road regulation hmanga an han ngaihtuah a, a dik lo zawk a inngai hi chuan ngawi dak mai thin a. Eh chiang taka ka hmuh pakhat phei chuan pawisa phawrh nghal mawlh mawlh mai a, hetiang vel kha a nih. An nih dan phung a ni a, chuvangin eng ang pawh hian Mizoram chu chutiang khatiang a ni a, dan ang tak takin a kal theih lo ve tih ching te pawh kan awm a ni. Mahse dan ang tak tak hian a kal theih a, accident han tawk ila inti palh han thleng se eh dan ang bawkin kan en leh thin rules of road regulation ah engtin nge inziah tu nge thiam a thiam lo zawk tih hi kan en leh ngei ngei thin a ni. Chuvangin a thiam lo zawk an awm ngei ngei thin a, tuna motor kan hmuh hetiang te pawh eh. A hnunga mi tlan chak zar hi an zo a ni mai a hmasa mite pawh kha a hnunga mi tlan chak lutuk zar an zo a eh an nat ve phah a tin hlauhawm tak a ni bawk a eh a pawi khawp mai. Keimahni hi fimkhur viau mai ila fimkhur em em mai ila midang fimkhur lo zar hi kan zo phah thei thin a ni. Tuna video kan en mek hi. hmun pakhat ah mi pakhat hnen atanga ka dawn a ni a tiang hian en ta ila hei hi ah Aizawl daifem vel a ni a khutah chite lui bawr vel a ni a tiang khian naupang kum tling lo tih hriat ngawih ngawih mai kum 15 16 chho vel tur an tih tian hmel atanga hriat ngawih ngawih khian lirthei chak tak takin an khalh puat puat a ah in hmu fo ang ah camera la lo pawn tam takin in hmuh thin a rinawm tiang hian an khalh nasa a hmun tam takah chuan eh hetiang hian kan hre fo ang tun hnai accident thleng hi eh accident tawk chhung te pawn min lo hrethiam se la min lo ngaithiam se huat ah la lo se la accident hi tam takin an tawk a ni kum tling lo hetiang a lirthei khalh a bik takin sunday ah an han chhuak vak a accident an han tawk a. Pathum ten a inphur a, an han boral a, ah mi in ka fimkhur a ngai reng asin an ti a, mi chhiat tawh ang a tinge hetiang an chutiang in lo sawi thin tih te kan ching leh thin a, ah kan fimkhur na tur hi engkim ah hian a lo awm a ni, helmet khum lo chungchangah te pawh helmet khum loh chu danah chuan hrem thei a ni a, khum ngei ngei tur cheng sangkhat fine a ni a, thla thum license cancel sak thei a ni tih kan hre vek a. Kan hre fo a, mahse tiang hi kan rilru a ni leh thin a ni. Helmet khum loh, helmet khum lohin ka tlan a, a ti a, an duty hei hian hemi comment hi ka rawn la chhuak duh a, amah hi ka sawi lem lo ang a, ka a hma an duty ngai loh avanga khum lo ka nia, ka tlan thleng chu ka thlangah an lo awm thup a, pakhatin hei dang kha nga tinge helmet hi khum loh, khum tawng che a tia min man chuang lo, a fel reuh asin aw, hei hi kan ngaihdan thin a ni. Helmet khum lo te, thil dang pawh in triple riding te leh thil chi hrang hrang meizial zuk chi a tam lutuk a ni phone hman te pawh man theih a ni a, khum ngei ngei tur a ni tih kan hre vek kan hre fur a ni. Mahse, dan keng kaw tu ten min man an tum a, min man a, sual kan ti daih zel a ni. Hei hi tuna ka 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 ngaihdanah chuan ka ngaihdan ang pu hi in awm ve em ka hre lo a, tuna he traffic police Khum tawh ang che aw tia man lo a kal tir mai hi a hna tlin lo a ni. A that chhe viau ang ka ring. A tih tur a ti lo a ni. Sorkarin a duty Pathianin hna pekah a rinawm zo lo tihna a ni. Hetiang helmet khum lo emaw, thil dang driving licence nei lo emaw, thil dang pawh ni se dan bawhchhia ah hriat sa reng a ni. Khum loh tur, khum phal loh a ni, khum loh phal loh tih hre reng maw thil dang pawh chutiang phal loh a ni tih hre sa reng an ni a, khatiang tilui pawh ti tawh suh aw tia en liam mai kha chu eh ruk ruk pawh hmu se a va kal mai rawh a ti mai ka ring a man peih ka ring chuang lo thil chhui ngai tak tak pawh awm se an chhui peih ka ring lo hetiang ti mi hi chuan tin hetiang a duty te pawh hian intih fel nan te inlak mak that nan te ah mipui laka intih eng emaw nan te hian Kan hmang fo hi a zia lo khawp mai a, hei hi dan leh thupek kawnga kan fail na chhan pakhat niin ka hria a, tin mipuite pawh kan dik lo a, eh miin dan keng kawh tu an awm a, an hna thawk tur an awm a, rules of road regulation kan hre vek, eng nge kan tih tur eng nge kan tih loh tur hi kan hre vek a ni, kan hre ngei ngei ih kan hriat ngei ngei ngai bawk a, chu chu mi hre sa vek chuan lirthei kan khalh a, a bik takin titiang tih palh thil liau liau hi chu thil awm ve a ni thil hriat miah loh hi chu chutiang ni lem lo hetiang tuna mi ang chi te kha helmet khum lo no parking tih te in tar kuau hliah ten khan an dah a a min man tu tur an rawn kal a min man a min man an tum a misual chhuak an lo chhuah ta zawk tlat mai hi a dik lo a ni dan bawhchhe tu thil dik lo titu zawkin a a dan keng kawh tu te dan ang taka thil titu tur heti zawnga tih kan ching hi a fuh lo ber maiin ka hria a Kristian zia lo a a Kristian zia mai pawh ni lo mihring mihrin ah pawh hian a fuh lo a ni hnam dang ah hnampui zawk kan tih te leh mi dang dang te pawh hianin hemi kawngah hi chuan heti zawnga an tih vak awm hi a viral emaw sawi thawm hi a awm teh chiam ngai lo a ni dan bawhchhia chu dan bawhchhia an ni mai zel a Providence court chungchang an judge pakhatin a thurem chungchang M_V Act kha tam thin khawp mai a kha kha ka en nasa thin a khata thurem reng reng ah khan a man tute dem zawng emaw khatiang khan an khawsa ngai lo reng reng a ni an man te reng reng kha chiang takin ah challan an ziak a kha kha an thawn phei mai a court lamah an ni chuan ticket an tia kha kha an thawn phei a ah. Court tlin ro a lo rel sak a, pawisa an fine tir a, an harsatna te an chhuan lam te eng nge khatia an tlan chak chhan emaw engati nge signal sen red signal awm laia signal sen red signal kan tih hi Mizoram a kan Aizawl a kan hman danah chuan stop a min phar hi a ni aw a inang reng a nia khami A sen lai engati nge i tlan? Second khat pawh tling lo pawhin ngaidam ngai lo a ni an ni chuan. Thiamthu an sawi ngai lem lo bawk a, an harsatna kha an sawi mai tumah an sual ka ti sual a ka pawm e an ti a. Pawisa an fine tir mai zel a ni. A mantu khan va damin an va sawi chhe ngai lo. Mizoramah chuan dan ang taka thupek dan leh thupek keng kawhtute dem an hlawh zawk letling tlat zel mai a, dan lo anga titu zawk ten an pawr zawk a, a sawi chhetu zawkah an tang bawng bawng zel a. Chuvang chuan tam tak hi chuanin an tim phah ve deuhin a hriat a, kha khan thil tha lo zawk a thlen a ni. Nakinah Aizawl khawpuia lirthei chet vel chungchang te leh traffic jam insiam chhoh dan te engtin nge traffic hi a zam a, minute khat second khat pawimawh zia te engkim ah chip chiarin kan la rawn sawi chho tur a ngai leh engpawh se tuna kan insiam thatna tur pawimawh ber nia ka hriat chu the rules of road regulation hi kan hriat chian thar leh a, din phal lohna hmun tih phal lohna hmun ah tih tur tih loh tur hi kan hriat chian thar a pawimawh khawp mai a, chutiang kan ti a kan lo ti lui a dan kan bawhchhia nih chuan Dan kengkawhtute dem loh tur. Tin, a man duh lotu che u emaw, in dan bawh che lai hmu ngei ngei a, in dan bawh chhiat ang a hmun a ching fel lem si lo a. Entir nan driving licence nei miah loin lirthei i lo khalh a. Chutiang, driving licence nei lo bawk a chhuah tir che u emaw, helmet khum loin an khum cheu a, hmun leh hmun an ti ding tawh cheu a, helmet khum lo bawk a i awmna hmun atanga an chhuah tir e chuan, kha mi kha chuan thil dangah pawh eng emaw chhui ngai awm se, Eh, engti kawng main a chhuipui peih lo ang cheu, a chhui peih lo ang tih hi chiang takin ka sawi duh a ni. Mahni mawhphurhna hlen zo lo tihna a ni khang kha chu dan leh thupek kawng kengkawhtute pawh tin mipuite lam pawh kan tih dik loh kan thiam lohna ah chuan a fine tur ang ang te in fine tir mai a tha taka in man tir kha eh kan tih tur a ni mai a. Chutiang ni lo a eng emaw a ni lo zawng zawng a mismi a sual chuti khati. Tiang zawnga inchhuah fo chin te hetiang hi kan sim a ngai a, tin accident hetiang neuh neuh thleng hi hetiang anga strict taka kan ken kuah a, rules of road regulation chiang taka kan zir chian peih chuan hetiang accident ho te hi kan pumpelh thei ang tih hi chiang taka ka hriat a ni. A chhan chu hetiang rules of road regulation te hi kan himna tur leh kan thatna tura duan a ni a, siam a ni a, hetiang kan zawm that loh avanga Zawm lo pakhat zawk emaw tal an awm avanga accident hi thleng thin a ni tih hi chiang taka ka hriat a ni a. Chuvangin kan zavaiin he rules of road regulation hi lirthei khalhtute chuan kan zir chian a, kan chik peih a, kan zawm that a ngai tak zet a ni tih kha hre thar leh teng u. Video dawt lehlamah thil pawimawh chi hrang hrang te kan la rawn sawi ho leh dawn nia.